Awle tunah hianin India rama naute piang hmasa ber January ni khata dar 12 leh minute thum a piang generation beta kan tih kha heta piang Frankie kha hei an inah kan kal dawn a ni hei ka thianpa fapa hi lo ni a hei ka thianpa Remrema ania chuan hei a nupui a nia hei aw chuan kalthlawt ai kan tih hei ah dawr atangin thil kan lei ve a dawr atanga dawr ah hei hi kan pe aw eh a naute en lawk ang aw hetah hian eh hei a mutui khawp mai khu a chhing vut mai bel pawh tha India ram ina record kan break na pakhat chu Mizoram atang ngei a ni leh tlat mai tun kum chu hei. Welcome home Frankie Remruat dik ah chu deng an ti hei Generation Beta 2025 to 2039 in in tunah hianin a pi kan kawm lawk dawn a a pi hianin a hming hi lo phuanin hei kan lo hria a phuah dan tak hi hriat chian chak awm khawp mai a mi han hrilhfiah thei se a lo awm ngawt ang. Ultrasound a lan dan kha chuan a pian hun hi a la ni chiah lo va. Mahse, kan Mizo pipu ten nau chin leh khaw chin a hriat loh an tih ang deuh hianin ni 31 ah khanin a vei ta thut mai sia. Tikhan Durtlang a neih tum kha kan ni sa hrim hrim a, kan han tlan chho rum rum a, chuan an vei deuh char char a. Kum hluiah khan a piang tih kha chu kan hlau ang reng tho mahse engmah tih theih kan nei lo a mihring te chuan ih a pian hun hun kha Pathian remruat hun kha a ni mai ta ti khan ih doctor pawh a lo kal a doctor khan min fiam a mipa ngei duh hmeichhia te kha min tia min fiam a a engah pawh kan duh e ka tia duhthlan theih hun lai tak a nia te kha tia kum hlui pian ngei duh kum thar a pian tih te kha a tia min fiam a. Chuanin dar 12 an pelh chiah khanin Pathian remruat hun dik takah khanin a lo piang hetiang hun hi tiang hian India ramah a first ang tih bawk a tuman kan ngaihtuah thleng lo hrim hrim ta doctor te pawn an ngaihtuah thlen ka ring chuang lo a nurse te pawn hlui thlah zan kha a ni ta a nau piang pawh khan tlem khawp mai a lo awm sa kha nau neihna. Room lawmna ward ah khan pahnih an awm sa keini kha kan han lut ve kha pathum chiah kha kan awm ta nurse te pawn min ngaih sak em em a min ngaihtuah em em a doctor pawh a lo kal a tikhanin dar 12 an telh khanin a lo piang ve tawp mai ni chuvang chuanin Pathian remruat Na hi mihring remruatna atang chuan chu ih ultrasound a lan dan chuanin a la hun lo deuh hlek a, amaherawh chu Pathian remruat hun dik takah khanin a lo piang a, chuvang chuanin remruat dika hmingah ka phuah a, a pa hian Frankie a tia tin ih an hnam hming Zadeng tih hi a tawpah kan belh leh ta a ni. E a ropui khawp mai tiraw phuah dan a rawn chhuah dan pawh kha a dar zat kha dar zat nge i tih kha Dar 12 leh minute thum. Minute thum aw kha kha a rawn an rawn hriattir hun chauh kha a ni nga tiraw doctor ho in. Ai i a pian hun chiah a nih chu min hriattir hun chu a hnu daih a hei. A piang tih kha kei chuan hei ka va ngai chang ta reng a mahse min rawn hrilh mai bawk si lo nurse kha room ah an lut vek bawk se tumah biak tur an awm si lo va chuanin ih pawnah khan ka lo pawn han ti ila ih corridor ang aniang chu khatah khan ka lo nghak char char a naute tap ri kha chu ka hria a nuna tuar thawm pawh kha ka hre tawh lo ta a a piang tawh ngei aniang a tih kha chu ih ka ring a amaherawh chu. Confirm na engmah min rawn thu chiang min rawn hrilh kha a la awm mai lo ta, min rawn hrilh hun tak kha ka chiang chiah lo va, ih dar 12 leh chanve chu a pel tawhin ka hria an han buaipui chhung kha maw, chuanin nurse khan min ko ta rawn pawm chhuak a mipa ni e rawn ti a, an lawm khawp mai. Dawn nei ka ring a pu hianin han sawi ve reuh teh se. Ka nei nual mai sawi duh chu a hmasa berah chuanin. Hei an unau hi a mak ve deuh na tihna ka nih chu. A u hi 2019 July ni 17 a piang a nia. A u pawh hi dar 12 leh minute nga piang a nia. July thla a nia a ni erawh chu kum tir lama ni leh an ni a. Tin. New generation beta tih velah kha hriat kha a ni lem chuang lo a. Hei tun tumah hianin a nau zawk Frankie hi khatiang ang new generation beta tih bawr velah kha a rawn la chhuah te mai ang nge ni an rawn tih chhuah hlim te a lo nia. Chutah chuanin January ni khat dar 12 leh minute thum ah chiah khan an piang leh a, an unau pian hun darkar ah pawh hi a in ang ang reng khawp mai hei mak ka ti pakhat a. Tin, hei an unau pa hi Mipa a nih leh hmeichhia a nih ah hian ultrasound lamah pawh hianin kan entir tho nain engmah hriat a ni lo a, sawi chu a ni lo va. Amaherawhchu upa ten mang nung an tih ang chi chi deuh hi ka nei ve deuh thin a, a u hi ka mangah hianin hmeichhia hi ka hmu a, hmeichhia hi ka awt hrim hrim a, unau a pa te unau hi pahnih chiah mipa ve deuh a ni a. Fanu hi kan nei lo, hmeichhia hi ka awk hrim hrim bawk nang khan Ramangah hian hmeichhia hi ka hmu tawh a, chuan hmeichhia turah ka dah a, tuna hei Frankie pawh hi ka mumangah a pian hma deuh hianin ka lo hmu tawh bawk a, mipa naupang fel lampang deuh pawh ka lo lawm a, ka lo awm nghe nghe a, chuvang chuanin mipa turah hian ka dah sa leh nghal thlap mai bawk a, hei. Vawiin nia an lo chhuak a, damdawiin atangin kan lawm khawp mai a, thenawm ho te pawhin min lo lawm pui a, hei in te an lo chei a, an banner te nen min lo hmuak a, he Pathian malsawmna Pathian remruat a liau liau kan chungah a thleng hi a lawmawm kan ti a, chutih rual erawh chuanin keini chunga thleng tur atan hian chuanin a mak. Kan ti em em bawk a ni tih kha kan sawi ve duh mai mai ni a. A lawm khawp mai kha. Chung lampang atang inla inlarna hrilh lawk nan tiang kha i dawng tlat mai a tiraw chu a ropui ka ti khawp mai mah chuanin hetiang hi dawng hi an vang a ni tiang phei chu umm kan lawm tuk e. Ka lawm e.